Khawilai nge maw Pu Thangchhuama huan chu le? Ka hrelo kan thleng tep tawh ang. Ka rawh ding lawk ang. Amah Pu Thangthuama hian min la hre si lo a, a zaidam vak lo an ti leh nghal a, engtin nge ni ang? E lungngai suh tih dan ka hria, kan bawl vak dawn nia. Dawn tak e, bawl tum ila thang Thangthuam thinchhia an ti bawk. Thangthuam a. E khi khi Pu Thangthuama chu nih khi. Nangman au rawh. Au hmasa rawh. Au rawh au rawh. Au hmasa zawk i nih kha. Chu pawh ni se thinchhe ropui si an ti leh nghal a. Na rin sual leh ka thiam i tih kha. Stick vei te pawh i thiam kha. Au vak rawh. Au vak rawh au vak rawh. Nangmah au rawh. Au zawk rawh. Ring deuhin ring deuhin han au. Ka zah loh emaw te ti palh anga sin. Au vak rawh nangmah. Pu Thangthuam! Pu Thangthuam! A hre thei lo a mah hi a chiang lo deuh nge ni lo. Chiang lo tak tak a ni. Pu Thangthuam! Pu Thangthuam! Awi a! I ei ta, va zaidam leh si ve. Tute nge ni ta a? Ehe, lo kal ro, lo kal ro. Enge in duh teh mial? A thin chu chhiat loh tawp khi. Ni e, pangai deuhin kan biak leh chu ngai dawn nih hi. Hei, kan rawn zawng tawp mai che nih hi, ka rawn inchibei la. Eng erawh mi ka chibei ngai lo. Na ti nge? Na ti nge mi i chibei ngai lo a? Tunlaiah natna tha lo tak tak inkaichhawn thei a tam a. Inchibai hian that chhiat te a inkai theih. Hmel chhiat te pawh inkai chhawn theih. Kai leh chuang tur i awm tawh a mi? Inzak lo a mi? Ka ti te mi rawn tih nghal khang lang le. Ka rawh haw leh mai ang. Nia, pu kan haw leh mai ang Pu Thangthuam. Ngai lo, ngai lo, lo kal rawh. Enge in duh? Ka rawh. Tha deuhin kawm ang lo, lo kal rawh. Enge min rawn zawn chhan? Enge in sawi duh? Tha deuh in ti ti ang, in duh duh chu sawi ro. Heti khawp a hlak a awm a mi rawn zawng a, haw leh ngai lo. Mi ka chibai ngai lo ni mai lawm, haw leh kher a ngai mi. Hmelchhiat a inkai chhawn theih ka ti, kai leh kher tur i awm mi te mi tih ve ringawt nghal ringawt le, vawi khat hmunah mi va nel ve. Mai mai chu chuan le, eng in sawi duh chu sawi ro le, sawi tan ro le. Haw leh ngai lo, hla deuh atangin lo kal tawh a. Enge in chibai ka duh lo vanga haw kher in tum. Khati khan in thiam pakhat melh zuk zuk suh. In sawi duh chu sawi ro. Vaimim chi i ngan tia kan rawn dil ve duh che mawle. Nia nang mi teimah neih that kan ring a. Chuti ngawta thil in dil te chu a ka thawh chhuah ve liau liau asin. Tunge vaimim chi ngah ti reh reh aw. Tu hian nge maw ka vaimim chi neih hi lo sawi thin ni aw. Khawi atanga in lo kal ka hre bawk si lo a, in hmel en hi chuan pek tur chi nge in nih hriatthiam a va har ve. Hei ka en vang vang cheu a, ti tak tak a hnathawk nge in nih ti mai mai, kawmthlang huana tu tur tih mai mai chu ka phal miah lo ti tak zet a, nghawng kawla phurh lawih tham thar tur chi in nih nge ni lo. Ti tak takin hna in thawk em? Ti tak takin thawk ve teh reng mai. Vaimim chi tha deuh a chah chhuak an ti che a, min pui chhuah ve la kan ti mawle. A reng reng thuin enge in hming ni hrim hrim a, han sawi teh u, vawi khat in hmuhna in chibai a rawn tum nghal tawng a in hming pawhin la sawi hleinem. Nang, tunge hming? Lal tha a. Lal tha a. Lal tha a. Lal tha zual a. Lal tha zual te chu la ti ta deuh deuh. A va inhmeh lo ve. Lal mak a nih tur alawm. Nang, tunge hming? Zoramthanga. Zoramthanga a. Nang pawh chu. Ngati nge? Zoram a thang ve si lo. Zoram thang hi tam tawh lutuk a. Vaimim chi chu. Vaimim chi maw? Ka chah chhuan hi ka roh viau sin mawle. Aw kun hnathawk tu thin a, kun hnathawk tu lar te in nia. Nia i a taima lutuk an ti che a. Kan ngaisang ve che a. Kan khuah pawh kut hnathawk tu Pu Thangthuama an ti thin che lawm. A hrim hrim in I thinchhe viau an ti sia, i lo va zaidam si ve. Nia, ka thin a rim viau dawn pawh hian hmeltha an thinrim ngai lo tih ka hria. Ka insum leh thin alawm. Eng in nuih vel a? Mahni hriat hi har khawp a. Eng nge ka inhriat loh chu? Eng nge mahni ka inhriat loh chu? Engtia min tih le? Ka insum leh thin reng alawm. A nei a nei tak tak lo nia ka thaw mai dawn mi. Nia. Engmaw a nei tak tak lo tih? A ui kawm em em nei a nei lo ni. Ai kan kan nui a zalak lo kan nui mai mai min hre chiang lo. Enge min nuih min nuih a? Min hmu sit ami? Thil min dil lo ami? Enge in nuih? Vaimim chi min dil an lo ami? Aw dil e. A reng rengin khawi mi nge i chah chhuah reng reng a? Ka hrilh duh dawn cheu mawn le? Thessalonika khua mi Sadukai ho ta ka zuk chah chhuah a ni hi. A rawn thleng har viau lo maw? Thleng har? Thleng har lo pawh awm. A thleng har leh har lo intan awm ziam lo. Enge that danglam bik na? A that bik na maw? He vaimim hian lei chhia ang a, a chingtu hmelchhe mah se a tha tho, a tha duh tho. A chingtu hmelchhe mah ula a tha duh tho. Nui su! Ka tha ka ti kher a mi. A chingtu hmelchhia pawh a pawi lo. A zam duh a, khawi hmunah pawh tu ila he vaimim chi hi thlam thlengin a rawn zam. A va awih awm lo e aw. Awih lo tur si nge tinge min zawh. Thessalonika khua Sadukai ho kha Farisai ho pawn lo dil an lo dil ni awm e. Ka ro teh mai nia chutia tunge maw hrilh reh reh cheu le? Tui pek that chuan a kung hi khawi hmunah pawh tui ila thlam thlengin a rawn zam thei. Thlam atangin kan kek hmiah hmiah mai. Lo kal ro thlamah. Lut ro thlamah ka hrilh fiang cheu. Tah khan thu ro. He vaimim chi hi a tha em em a, a vaimim a kha chhumin a chhumna tui in khan mipa rilru A ti pa leh zual thei ni. Engti zawng nge a tih pa thei a? A, chungte chu a intu rilru pawikhawih lo zawngin a ti pa a ni mai, pawikhawih lo zawngin. A tha lutuk he vaimim hi. Hmelchhia a ti hmeltha tih chu rang deuhin in lei awm sia. Chutiang ni se lei kan ngai nang. E, hmeltha intia maw? Nang zawk te kha lawm le, i lu te ber bur kha thil ri tluk tluk te i hre thin lo maw? A ve khang lang zawk chu chuti min tih le. Ka ru, haw ru, ber bur chu tho ru, tho ru, haw ru, haw ru, haw ri phawt ro. Haw nal nal ro tun atan chuan Ka pe lo phawt ang cheu. Mi ngam tlak chin tawk in hre lo. Vawi khat in hmun a, khati te mi rawn tih le, rawn hawi leh suh! Ka ro, rawn hawi leh suh! Lal tha ten la intil ve leh ta nghal a. Haw vang vang ro. Tun atan chuan in hawn ri lo phawt a nih kha. Haw mawm chu hit loh theih em em a tara. Engtin nge ka lai lai te kan thlen. Engti la a tlai tak tak mai in huan tlai vel vei chi vel chu pu thang thung chu be leh la. Min um hrep tawh kha. Aw a hmunah an kal tawh hleinem phone call in. A zaidam hmel kan tih tel na lo thin che rawh. Aw fuah chuan eng pawn thinrim ah se engtin mah min ti thei dawn chuang hlei nem. Ni ve tho che leu lu ropui sia. Khawl rawh khawl rawh khawl rawh. Keimah an mi be dawn. Aw u zawk anih kha. Ka be chak vak hlei nem min lo vin leh hrep ange. Hlau thawng viau tawh a ni aw. Lep lo chuan. Khawnge a number engtinge ka dah kha aw, kut hnathawk tu taima zaidam te ka la ti tel a, a zaidam loh nen an call ang aw. Tunge aw? Hello. Aw hello Pu Thangthuam. Aw enge? Mahni a rawn kal. I Zoramthanga leh Lalthazuala kha kan nia Vaimim chi rawn dil tu che kha. In reh leh daih a, nga tinge in reh in bo vang vang enge ti. Khawngaih in awm a. Home ah kan awm a. Home ah? Aw. Kan chhuak tawh a hei kan rawn be nghal che. Enga tinge home a awm ngai te in awm? Sap ho in I am at home an tih chuan a nawm hmel em em a, Mizo in home ah ka awm kan tih chuan a nawm hmel reng reng hleinem. Enge home a awm ngai te in awm a? Engtin in khawsak a? Hremhmun ah hian in duh zawk eng thil nge awm a? Kal lo hlau a in sual em em le? Naktuk ah lo kal ro, ka lo peng cheu. A kha nia min hau leh hrep dawn ka ti kha. Awle a nih leh aw. A lawmawm dawn lutuk e. Umm a that kha. Kha min rawn hrawk. Nang mai va lang. A ngai lo kan pahnih kan kal ang a lian si. Min lo chum hrep ang tih hlauh awm alawm. E chuan Kan lak chuan maw kan ching ve tak tak anga home a awm ngai lovin Ni e. I tih tak zetin kan ching dawn nia, theih tawp kan chhuah dawn nia. Sawhthing chi te pawh nei mai thei chin, der nghal ila. Thai chi ngah lutuk an ti. Aw, mahse a la a chahna hla thei. A rawn thleng har lo a tih kha. Aw le ni e. A chahna hla kha chu bulah sawi tawh suh aw, min hau leh hrep.